Welcome to PC Shah's channel. Tawnhriat lawrkhawm bung som kuanna collected by MJ Darngon. Ramhuai nin bo thlu by MC Silo. Ziak tu thuma PC Shah's channel hi kalo ngai thlave thina mizo YouTuber zinga ka ngai san berani pialama ka beng fa tu berani bok he channel ka ngai hlut ziale Tawnhriat huang fen rinom tak ka niangin ka Tawnhriat pakhathi karon the chuak ve du ni ka Tawnhriat te hi midang ngai thlak tura han share hi ka tum ngai lova he channel ka ngai hlut zialan tirnan ka hlan ni te se thupuya lutran nga lang sang ni som paruk kuma ka ton kha ni a ke hi sipai ni in heti hun lai hian himachal lama ka han pos lai ani a hmuna nuamina thengthon nuam e ma a tira peilo hle maila ka han om reitak nu chuan a nuam ti berber ka ni le loisi December thlatir vel ning khuwa votran to viawa vure rolat la lo deu zan khat chu duty turing ka duty na tur lampan chuan ka kal chat chata khuwa votran to wangin duty po phurom lo thin khop mai ka duty na tang hiang kan ria na bari khi chaukalani wangin minit somthum vel ram hnuai thingkung sang pui om na kal pelangai thina zan thim hnuai ma ni chaw han paltlang chu nuam lo thin khop mai laiteng man chi eng lova ram hnuai thingkung sang pui om na ti taka a thim tha thei mep hle helai mun paltlang hu phur om theilu tuk po hi duty ti phur om lo tu pakhatatling pha ni hemizan ka kallam hian engma thildang lam ka tong lova helai mun ka post tira tangin helai mun ka paltlang piang hian ka zadeu mermer thina ka multhi tei ding le sungsungin ka tukhum le hnungjang thla te hi aza chuai thin ram hnoi ka paltlang che ti chon ka thohuai thina hemizan po hian ram hnoi ka paltlang che chu ka veng huaya phurit tak kan hat thlang mai hian ka jang huai mai ani reilo te a duty na mun po ka thlenga chum chu chawak lo hian lo jing chuaya boruak la chu re vong khop mai leishik sham thom bak thom dang hriat tureng maum lo a thim cha to ema wangin thui tak po mu thei lo ka thu tha dam nu chona vodeu to wangin meite chemin ka in ai luma ka duty na hi British online sak to ni in asam type in lian pui mai ani a bangdar thlang tamjet angchi khani in chong ni a chong hnoi varanda chu ka duty thin na chu ni chu in chunga bungro poimo tak te chu kan venga ni ber a chuata chuan thingphel rem khom an manga an sakna rei to deuh wang ni mo chuat thingphel rem khom te chu hanra hian a chik do em maya chong chungjok varanda chuat te thleng mai chuan a chik do em vek classic boruak ti taka khua thim ma em to a zanda ruk chawla ni ma se thim cha mep to takani akha tokin chuin level chu ka en fi arenga kongkhar zong po ka en fi tel vek zel engki ma fel fai nia ka hriat hnuwa ka mei chem na lam chu pan pheile in thut mun ka rem fela eng mo ka ngai tu neu newa chutia eng mo ka ngai tu kwal ve lai chuan thom dang lam tak hian ka ngai tu na ta chu min kai har zok mai in chung lama tang chuan mi pa le hmeichhe o ka vin tak manga in hau thom hi lo chuaka chumi rual deuh tho chuan hmeichhe trap in su thom le chuat thingphel rap chik trat thom hriat turom ngal bok rang taka in per tho atin silai ka lek ko ngala thom dim takin kongka lam chu ka pan phei ngala kongka omna ka wathleng phei trep tia kongka chu chung lama tang hian ron in beng rita dot mai le kongka hi pon lama tala kalani a kongka kalna tala te po chu ache son dot thei hialani kongka ma tak chuan dingin tunge om thi du lo chuan ban pharin non chuak ro ka tivin thaka chutia thom ka nei che chuan themen soyang mai hian boruak chu re ta tlok mai ani kamazo na kongka chu in kalmio wangin kongka dang en fiat turing ka kalson le thuaya maktak mai hian kongka tin mai chu pon lama talai na in kalveka aum zia bera chuan pon lam mi a chunga tu man lut lo ti na ani chuan ka thom hriat ka tu thom nge ni ta ang mishing lut anom si lo chuan chu zo na chu rilruwa ron lut ngal zuta chana ka nei si lo ka multhi la chu ron thole sung to a
tukver dar thlalanga tang chuan in chung lam chu uluk tak hian ka han chun kual vela thil dang lam engma hmu ka nei si lo chutia in hnuai chung lam tukver atanga ka en fia mek lai chuan ka omna chungzon bathlar chuana kong khar chu the hon thro yang mai hena ron ri rop maya aron rik bura wang chuan kei pok a phu chiang ang mai man mo takin kailona katlan chho nga la amak lu tukuringot kha tiang khopa thom na sa si kha kong kai ro lo in hong hau lo ni chu pon lama ta lai na lain lok thlap mai ka beng cheri mai maya han pu donin keima berpo chuan pom har sa ka ti viau loi si in hnuai lama bok chuk le in ka mei chem na bula bok chuan thut mun karem le a thli na chem rik mai maya niang ting ka ngai ka ti thaluya in hnuai lama ka thom hria te ro mihring thom nge ni wangin thlamuang tak le ha dam taka om chu har sa to khop mai a malama ka duty chang po in chu tiang thom dang lam chu ka hrengai der si lova chu mi zan kher khera thil ton dang lam ka nei chu ka ngein ka thinarim tun maya a chan po barik pan chhona ram hnoi ka paltlang le do na engma tong lo chung po kaltlang ka hre thin vei nen duty na lama ka thom hria ta wang chuan ka hupur ngal ngoi ngoi mai ani chuta meilum ai chunga ka thutui le vel don chia tia chunglama bok thoma ron om le ta bathlar chuana kongka bok chu in hong ri le ta tat mai tin bathlara chuan lo phei nom ti hriat tak hian ke pen ri thlep thom hriat turom tel bok ka omna tang chuan in chung bathlara hmu thei wangin si de chuan ka han chun eng wata ke pen thom hriat turom reng si in ama hmu ture rom der lo lau sate mai la ka duty lai ni wangin tlan chiat ngot thei ni hek lo le ka bing chuk chuk to maya si de chon ka chun kual pup pup renga engma hmu turom lo ma se thomero ala om renga in chunga tlan kual vel thom le ke pen thom te ni hlom mani mai om ka ni ti ka hriat chian e ma wang le kan duty na lai hi re that e ma wangin a zamom ve tak zeta mi pa ka ni ti in san mar le in lek phek wakin om zia nei lo tirila tham tlata wangin thomom na lama pianga chuan ka hoitang shu shu to mai ani dar som pakhat thleng chu ka duty hun tur ani a dar som pakhat porin hnai thuak to duty le turin ron thlak ma hret hian thom nei tu chu ka maron in lan ta ni in chung bathlara chuan hmeichhe naupang zai rat thom hi lo oma rang takin si de ting ka chun ve nga la chuta chuan hmeichhe naupang kumsom bor vel tur hi alo ding reng mai ni chu mai fang thang reng tak hi ni a asama sei thareu hle a korfual dum a mor lam puk deuh lai ha a mel hmailan dana pa ngai veka lo omna po nei hran lo chu hmeichhe naupang po chuan minun mu ve ti hriat tak hian min mel kara reilo te nuwa nui sen senin ka mit mu lai reng chuan a tham ral ta dai mai ani lo om tia han soi chiam tur ani lova ma se ka voi khat ton na ni wangin ami de dana dang tho tho chuta wa nei thlak takin next duty tur chuan min lo thlak ta a chulai hmuna chuan dar kar chan ve dang chau po mani om le tur chu ni la kamol pho chenge nge yang ka thom hriat te le ka thil hmu te chu next duty bula po soi chuang lo chuan ka ho san ngal nal nala a hnu fe a hemizana ka thil ton hi ka hril ta chawa makdeu main hemizana duty te hian thil ton danglam kan lo nei vek tin hmeichhe naupang po chu kan hmu thu kan soi vek bok ti chuan hemizan hian zanrei khowat hnuaya barik lampan chuan ka kal chho hnak hnaka ram hnuai paltlang mol chu ka hu phur khop mai duty na lama ka thom hriat le ka hmeichhe naupang hmu te chuan hlauhna min siam sa bok nen lau le khuru dar dar chung ka kal ti la dik berang thlila chu kong mu mal nei lo hian a tle reng boka boruwa ka ti nuam lo zual khop mai chuta kong chan ve vel ka thleng tawng tia chuan mani mai nga kal lo ti le zui tu ka nei ti chu ka hreta a ka mul thi ron tho sung sungin ka trim ngal er bok he tianga keima danglam na ron nom ma hian thom riwa dang engma ka shelova ma se ka taksa thil danglam ron nom atang chia chuan ka hnung lama patling na tur rum thom ka zui ngal zatani chu rang taka le hoing ka hnung lam chu si de chuan ka han chun kuala ma se mihring reng reng hmu tur an nom lo chuta malam pana ka kal le chia ti chuan rum thom chu hriat tur ron om ve le ngala a ma ka hriat ai da in thom chu min ron hnai to le ngal hoilet le in si de chuan ka han chun kual le a thil hmu ka nei ta chuang lo ka kutha te chu khur dar dar to a khuwa vot bok nen si de po ka hum het thei lo lek lek mai
chu ta le malampana pen ni vel ka pen le chia tia chuan ka hnunga mi chu min rom beita le thasui chak tak hian rom bo thluropa min thut bet ngal chur mai mi pa ka ni ti lama soi thei to lo karak chuak thot maya min del bet tu chu ritin thasuya nga ma arim che mai le ngal ka tu khum vel te chu tho khum lum huma a thorim la chu ui thang hur mai thei top chu in tal chuak ka han tum ve takna thasuya ka hne ngang lo ari wang le arim chiat wang chuan ka thok thlengin min ti buaya makdeu mai hian min bo thluk ruala karak chua thot ti lo chu thom dang ka chua le bi khau lova ngoi rengin tal chua tum chon ka tal bat bata thom chua tum na reng ka nei lo kha thilmak ve tak chu ni chu tiang chuan minit nga chung vel chu min bo bet ta ome a du to ka hmu ni miang engtia min khoi zui lo chuan min thosan ve le mai boka ka chunga tanga han tho chia chu ka jang hoka ka tho chuak khok khok mai ani theilo hian ka han le hoi sham shama ma se chu tiamiron beitu le mindel betu chu engang mi nge ni tunge ani ka she thei ta lova ama taka chu mu tur lo om to lo reng tho chuak tro in malam pan chuan ka kal zui ve le maya lai teng ina chun phak na chin kong pui po ka thleng ta hlola ma se kong pui pa ngai ka zo le che ti hian zui tu ka nei le ta a ka hnung lama ke pen thom dang hriat turom le thina a chang phei chuan a in chui ri khut thina voi khat te ma ka hoilet lo thung minit nga vel ka kal le hnu chuan lai teng omna chu ka po ve ta a lai tom na chak lok chu kan ba ri ka ni to wangin ka thla po muang ve viau to ma se amuang rei lo le pe khop mai lai kan chit na ka kalpel don lai chuan ka hnung lama tang hian mang tha o tin ofia fai zet chuan ron bia a mishing ngei nia ka hriata wang chuan ka hoilet le tange nge a ka hnung lam patling hlam ruk tur vela mi pakhat lo ding reng chu ka hmule ta ni kor chung dum fual hi ha a lukhum luma khuma a lukhum chuan a hmai vel te chu khu ve ka wangin engang mel pu nge ni ka hre thei lova sipai uniform ke korle sipai buta bun ve thlap bok chuta kan ke mami tue mo berani ring ka ban ka han vai khum taringota in hera kal ka tum le chia ti chuan ngai that lo na ka nei wang ka hoile le thuaya a maklutuk a ma lo ka mishing mu chu mu tur lo om le to ho lo ani chu chak theyang bering katlan ho a tholop hlop chungin barik po ka thleng chowa barik duty chu wa muhalin duty tur ti lo midang chuak le veiwa kanom le om lo ka zota chu tianga duty tur ni lo wak chuak tu man om lo thuin min chang ti chuan barik ka thlena tanga rei lo te a khosikin min mana hemizan hian ka khua sik tlai war ta thaka ka thil ton zo zai chu ka thian te bula po ka soi chuak du lok lova hemi kar tluan hian dam lo nei min tlak bo ka wangin duty po min ol tir zelani cholkar han thara ka duty hun tur po lo her chuak le a ka hu phur khop mai ma se pe hel ngai na om si lo hu phur le she mem chung chuan ka duty le tapova ka hlo thonang thile ro ka tong talem lo ani makdeu mai chu helai hmuna hian kum thum chuang zet ka oma khamizan ti lo zandanga thil mak le thil danglam ka tong to lo shim ani tin kha ka thil ton kha soifia wak nga in ka shelova ka thian te bula ka soi chu chang po in ram huain bo thlu ti nemo ram huain en kan in sual ti nemo ka soi mai thina chu soifia na thaber ning ka shebok kapu thla in min tlo by mz pachuau kumsang hi som pasari kumami dai to kha ni a keima thil ton ngei kan soyange til hlawm lutuk chu ni lo mai theya ma se makati ma wang kan ser venge ke hi personal diary ziak thin ka ni wangin he thil ka ton ni le thla poi kala hre chiang khop maya ka diary ka ziana po mu theina la om thlap nge mai ni som pali sang ni som pasari cholni tu khat chu ka jing tho hi ka nuam lo maya tu thon pa pe lovin sunday school po ka in khom pe lova ni leng khuma tangin zunzunga ka tho chuak jok ti lo chu ka tho chuak mi lova zanin khom lo hun chuan kan nu hne na ti hian ka lo munga ngai tuam ka ni lo hi naupang ho khan in khom pui ro ka ti a khoi mundang wak chuak pe chi ka ni mio lo wangin kongka po pon lamam kal nan mai turing ka ti nge ke dam lo ma ni chawamin kalsan chu kan nu chuan a hre dewa ma se ke in ngai tuam ka ni lo thu le
ompui ka ngai hran lo thu ka soi tlata wangin kan fa te ho chu in khom pui tange nge a biakin dar non po chiang takin kala hria khosikim non tham tak er awang ka vot ti chu resign ka in tuam phui veka ka mai zon che ti koin sai sir zong ka mu kom ngala reilo te a mu chuak im non zem chiai wangin ka hriat lo karing ka lo mu hil ni ngei turani engtia rei nge ka mu thil man phei chu ka hrelowa ka mai rizai ka tuam ve lo chin chu thlivot deuh chemang mai hian ron thota heu maya chu thil chuan min ti har zok mai chu ta mu chuak le pe lo chungchunga ka meng dir chu kapu sang ni som paruk ogas ni som ni palia boral ta ngei mai chuan chuata thing thin khum tlanga kut pahnia in beng khalin ka mai chu a hmui ti zum pu thian lo chem chu ni in khap khat ve le ka ni boka ka mu chiang hle maya nai set sota hian min lo mel kur mai ni chu kamu mang mit vai le ka dam lo wanga thil musual ka ni lo ti ka hre chiang nu tuk tlat makdeu mai chu kapu kha mutlai ti lova chuan englai potar mit vua thina ni a hemi tum hi chuan a vua mi lo ma se a kor ngai na te mem ton zaw war uklam pang to ha ti ka hre thei han au chu mai ka tuma ka o chuak thei der lova ka taksa po ka ti che thei mi lo ni chu ka khong vek hi ni ber maya amak ka ti khop mai ka pu thla ni om tak po chu ka mit mu lai ngein boruak a tham ral le ta top mai ani he tiang thila thlen hnuak om da ne ro chiang takin ka hre ta lo ka mu hil nge ni kho hrelovin ka om ti po ka hrelo kan nu te in khom bang chuan min lo soi nok noka ka har ve le chia kan nu chuan i room na sal tu ka ron soi har taringot mai che ni hi a lo ti a he ka thil ton hi a hnuwa ka han ngai to le po hian mak ka ti tul tula ka pu hi ka pa ni in naupang te kan ni la ya ka pi na boral sana tang khan ka pate te na tang kang kiang a rong kho sa ve a duat po min duat thei khop mai ka han dam lo ni khuwa ka tho sat deuh te hian min ti dai tur hian min chem heu thina hemi zan po hian ka pu thla hian ka dam lo hi minun kan ve ngei ni tura ka ngai ta mia mai ani a hnuwa chuan eng thil dang lamma ka tong zui le ta chuang lo tin thil mak le deuh mai pakhat chu ka pu le ka pi te thu thleng se an thu dun lai thalak fit khat vela lian hian ka print tira chu kan sitting room banga kan tara he thalak hi kumsang ni som ni pakhat ka pu thi chamni chia zinga kan tho chu kan sitting room thu thleng se nghen chana lo in tung ringot mai ni chu kan nu ba ka kan fa te ho chu a pi le pu te thalak ang khoilo ka zot hloma tu manang khoilo thui min chang veka hei hi dik po ka ring a chan po khamizan khan tv ka ena wang ka mun hnung bera thu thlenga mu chung ka ena chu ka mun na thu thleng se ya chia chuan ani thalak chu lo om ni ka mun ma om chu ni se ka hmungei om si a kan nu phei chu na kha to kin ka hlawe ati deuh sek mai ani vo in thleng hian thil dang lam deuh engma phei chu kan ton chun zom le ta chuang lo ka thil ton makte bai tluang boi tlungwal he ka thil ton hi kumsang ni panga mi dai to kha ni a soi chua gmm po ka tumlem lova ma se Tawnhriat lawrkhawm hi ka lo ngai thlave fo thina Tawnhriat big phei chu ka hmai ngai lo ti thei tur ani chu tiang khopa tui chil ka ni ve wangin le Tawnhriat huang ka ngai hlu jialan tirnan ka Tawnhriat hi midang ngai thlak thei turin ka han chop chuak ve ni e kumsang ni panga lo thlo tul hun lai ni in kanu le paten en hian kar tin do tholowa kan riak thina he ti la hiang kum som mi lek kala ni nge chung ko in formal pho theina lama tel do na wangin khoming le mishing hing hi ka thup ve ka ngai do na ngai thatu te point min lo sha thiam sham don nia kapa hi zungol ve ni na thinaram e ma adu lo zonga kan khosak chuan no pangkan ni lamangai tu lo ana theyang bering kut min thla ka min shem fo thina he tiang hi azurui changa mi zia chu ni a zurui lo ero chuan patha le zaidam takani loisi fa pamal ka ni wangin min duat ma se zurui chang chuan kut thlak le shem ka tur ve fo thova a ming school te po ka kai ve a ming tak chawin ka kai kun na thoka eizong kan ni wang kanu le pa te chu lola man riak kum tluan thina ke mi panau pang mai chu ma ni in hak thei chi zia jang ni hek lo kanu le pa te zuin lola ma kariak ve tlut zelani na thok rual kala ni lo wangin ram kari ave po in ma ni te chawin thlam ka lo ngak thina thian kom nuam ti rual lek chutia ma ni thlama kom reng thin chu ka khuwa haring kalunga chefo thin
thian kom tur tu ma om ngai hek lo ka hun ton to se om ka ti ber ala ni hi lang ni khat chu le tuk thuan ei khama kanu le pa te chuan an dan ngai tein thlola ya min bun sana mani te chau chuan thlama kom le tarek rek maya thlam chunga om reng chu kan in ema wangin thlam hnoya chuk thlain ka in khwal lem rek reka kan in to pa ka zai le ol thin bok chutia ma ni chawaka in khwal lem rek lai chuan thlam thlang lam waw chunga tang chuan hmeichhe naupang o hian lian tluang thian kom turi ma momi in komang miang aron ti a chu o ka hriat rual chuan olo chuana thlam thlang lam chu ka hoi thlangal wata waw chung lama chuan thom reset setin hmeichhe naupang keima ang rual vel tur hi aron lang ta hlol mai ni chu makti tak hian ka lo thlir renga ani po ko om na lampan chuan alo chho ve zela reilo te a ko om na po ron thleng chhovin min nui vera ti vak ngai na ka hriat lo wang ka nui let ve ringot kor ser thlum rong hi hain pon fen chinga fenga phei khokemo chapale mo bun lova kelong in akala asam chu kong chen vela sei ni na kirchiata avun chungo po phakin a mel po thakhop mai bial kirker meng fia ke kok takani chuta thiangkom turi momo mele ma nangma kom tur chein ka lokal a ti le ta ka chuan kei thiangkom tur momo em chuan ka lo kom ngal bor ani ber kan pani chuan in khwal lemin a chang le kan nui dun le hok thina a toy zong in soi tamai la chumini ni leng chuan thlam hnoya kan in khwal lema thiangkom tur ka nei ta ka wang chuan kei po ka hlim khop mai tlaila malo ni a ka thian nu chu a hming zo na chang po ka hresan lo thian nu tinga ko top maya alo chuana waw chung lama tang chuan nutling o hian boite lo ho to ro khuwa tlai to do ne naktu ka in kom le don nia ting ka thian nu chu ron ko ta lau mai olo chuana lam chu ka han hoi thlak ngel pon mi hring tu ma hmu turan om lova waw chung lama omani ka ring taringot mai ani anu ni ngai turin rong ko ta ka chuan ani po chuan naktu a kan in kom le don nia o chuan ke min hmu thu le kan in kom thu hi inu le pa te hril hau sung che isoi chuak ani chuan ka lokal to ngai lowang tin waw thlang lampan chuan a chuk thlanal nala waw chunga lu tep ti aron le hoina ban chu ron vai lapa ke poin ban vain ka lo chhon ve boka reilo te a waw chunga pillu tin mu zui thei ani talo ani ka thian nui min ho san ta ka wang chuan ke po thlam chunga ka lut ta daya kanu le pa te na thok bang po thlama lo loi chho thuain kanu chuan zanria khosakarel zui nga la kapa ero tui choi tu lein bol pa turin waw tui khur lampan in aliam phei ve ngal zanria angki lai te chuan thian ka chhar thar thu le ani ne na kanin kom dan vel te chu kanu le pa bula ka soi chak ma ma se ka thian nu in soi chuak ho lo tura min ti wangin ka soi chuak ta lova ka soi chuak ani chuan min kom tura lo kal du to lo ka hlau mani hemi zan hian mu mang mak deuh mai ka nei peka kha ka mu mang kha mu mang satli angin lang ma se ka puitlin hnu vo in ni thleng po hian kala hra chiang em loi si ni ka mu manga chuan chun lama ka thian chhar thar nen bok chuan thlam hnoya kan lo in khwal lem le a melan da ne ro dang lam dai thung pitar upato tak ang mai hian asam te chu truak war wa a mai vun te chu chuar tep tupin arim chu che mai le nga la arim chiate ma wang chuan hlat ka lo tuma ma se ma jok chuan min lo hnai chil zel si arima chiate ma wang chuan ka thote cham ta hiala chuta chuan har chuakin kan pon sin chuan ka lo in lukhup na samaya chumi wanga tho cham lekle ka lo om chu ka lo ni zingkar ma taka tuk thuan kan eya tuk thuan ei kham ve le kanu le pa te chuan thlolai lama min liam san le ta mani te chuan thlam chu ka ngak le taran mai ka thian nu chu local le nge ringin thlam hnoya chuan ka lo nga ka ma se aron lan mai lo ba ka athom reng hriat turom lo ke ya khor thian kom tur ma mo to si chuan kanu le pa te po hrilem lovin khuwa ka honal nal maya khochunga thlen chuan no pangti taka ka thian te nen in hmuin kan in fiam chara nuam ka tin ga hlim khop mai ma se chanu hera lo ni chuan ka thian te ho chu ma nin laman ho sanga ke ro thlam lama le tumin fe kong lampanin ka kal thunga wa nei thlak takin chutia kan lo lampana ka kal nak lai chuan kanu nen kan in tok ta hlau mai kanu te chhun chol thlama lo loi chho chuan thlama kom lo tin hriatin min zong boina sa hle lo ni ka pa chuan ram lama min zong in kanu chuan khuwa ka ho ni ringin min lo zong alo ni kanu thin rim le hlau thong box si chuan min beng dot dota
engwanga ngoi renga khua lo honge ka ni min zo tin min thing nok nok boka trapur chungin ka thian te ka ngai thu le ka lung len thu chuan ka changa kanu chuan min khongai le nu no ni ma na duat takian min ku awong vonga voi khat ma chu tiang thil chu ching to lo turin min hril mol mola thlam lampan kang kallai chuan kanu chuan ka bodai awanga a hlo thon thu te to sual ka to pala hlo dan le amang an zia thu te min hril sep sepa ka thil ti a thlak taka wang chuan hreom ka tin ka in chhir khop mai chutia thlam lampana ti mol mol chunga kang kal dat lai chuan thok le khata kong chak lama tang hian lung thili minom vom ta ur maya kanu chuan min kwa bet thuain hei du tok ro kong kal kanom reng hi min vom na nga sin mole a han ti tuara ma se kanu thu sai chun shelo nge nga man ngai lo jok to pa hne kin anom vom war sau maya lung thi leng chum kar kong chaklam ka han hoi chhonak chuan kanom na tanga hlu tuk lo thingkung phe na tang hian mi pakhatin min lo thli reng ti ka han hu theya a tak sadang engma ka hmulo alu chau chu ka hmu thei chuna ni a sam chu thur bim bem hle a mai chu bel mang in hnoi ang mai hian a dum hle bok zau taka meng bial ko chung hian min lo mel kur mai ani chuta ka mi hmu kanu ko hmu ve ka tum lai tak chuan thing phe na chuna pilbo le ta dai maya ka hmu zui le ta reng lova a in phen na thing kung kha thing tuai lian lu tuk lo hi ni kha tiang phe na taksa zong a thukru theile a taksa puma pilbo thei kha mak ka ti khop mai lungthi la chu vom tu hmu tur om si lovin anom vom war sawa chu wang chuan kanu chuan min tlan chiat pui tangot mai ani thui fe kan tlan chiat nuwa kanu bula chuan kong chak lama mi pakhat lo ding reng chu hmu ve lo ka zot ta kanu chuan a hmu ve lo thua min changin tu te mo thing phurin min fiam mai aniang kha tiang kha in fiam na chi po vani su mi mol takan ni nge yang ti na ang zui hlai ya tu te thing phurin ne mo min fiam mai ni tura ka ngai ve wangin ka mi hmu pa melan dan dang lam tak le thing toy phena big bodan vel chu ka soi du ta lo ani thlam chung kan lu chuan le ka pa chu lo thin rim ngang maya min zon kwal na lama awak chaw hle ti po om da na hriat thei chuta engma soi set lo hian min hlap ngal zota naupang ti taka ka trap ngal bai mai ka pa po chon min hlap chu du to ki min hau chun zom chara shem ka ngai thu soin thlam hnuai ka ria tur thu min shil bok ka pa hi thin ram le kut ram ang reng takani ka ti to kha alung ka ti oi lo chang hian min shem fo thina khum hnuai min ria tir chang po om fo mai ka shem don che min ti to hi chon min shem ngei bok kan thlam hnuai a hian chek in lian vak lo kan khora a chuat le bang te po uluk taka ta thlapani a thu soi to sut ve mai ngai lo ka pa chuan a thu soi nim hetin thlam hnuai chek ina chuan min ria tir ta tak taka ka pa thu soi to chu hnial ngam chi ni lo wangin kanu point min khongai em ma se ti thei vaka nei lo min ria pui tum le ka pai na rem ti box si lo kha tiang taka ka pa ka chunga sual thei kha amak ka ti thin hle a fa tak ka ni lo moni ting ka in zo thial thin chutia thlam hnuai riak turamin ti mio wang chuan thlam hnuai chekina chuan a rem dan chuan kamu ve noka lo na chang po ka hre chuang lo he tianga shem ka to ve fo to wang hian ka ngai nei ve deuh to po ni mai thei tin ka pa zurui hian zan thim hnuai a po min tir kat dor fowa hengte wang po hi ni ang thim hlo na ka nei lova mani to ka huai ve hle karol puizi nga ke ai huai sen anom ka ring lo hialani zanlai velani ta ome kamutui lai chu eng thome mo hian min kai har zok maya ka han ngai thachianga saru khel ri bab thom ni mai hian ka hria chiang lo ruai in beng kang ka han hoi kual vela thlam hnung lama chuan tue mu lo ding reng hi van wara chuan ka va mu theya a mel tak mu chiang theilo maila a pian zia le ruang a mero a hria chian thei khop mai ka thom hriat po chu pa omna tanga lo chuak ngei chu ni ti ka hre thei a thori mo room thome mo engma ka hrelowa a changin a kut pani chu pharka khuanga a chang le kut pani chu suizom ni om tak hian da kop le thina a che dan chu makti takin ka lo thlir vung mai ani heti lai po hian hlauna chu ka nei lo shrim chu tia ka en ring lai chuan ka om na lama lo phein thlam hnoya chuan a ron kun lu du a ka ria na chekin ko ta chuan a ron thuthim ta muk mai chu ta che chuan hlauna hian min man chop chil ta a aw chuak ka han tum chu le ka kha chia ka aw chuak thei ta reng lo mai ni chu
chuta hlo to na ka lain a kut mul thep thu phit thlur mai chuan ka ban ton a ron vuana min phi ta sok mai ka au chuak thei bok si lo thei to pin tran ka lo kho ve a kha ti lai ka rel rumang an zia le ka hlo thon zia kha ka tak sa pumpui hi khur hlok ni bering ka ria chutia hnu chhuat tuma min phi sok lai chuan au chuak ka tum ve renga a to pa chuan ka orol nei zong chuan ka au chuak ta tuara kan thlam ra let liam ariak te thleng poin an she phak vek mai thei ani kanu ka pa heiram huain min po chuat tumania tin karak chel chula ka orol nei zong ka aw ni ber mai chuta kanu le paten thomanon nei ta a chutianga thomanon nei vele chuan min thlain thlam thlang lama chuan a ri thlata buan mai ani rang takin kanu le pate po thlam hnoianon tlan thla a ka hlau nganga niang mu le malka nei to lo kanu in pom ti le ka tapna sa hle ti chu kala she vei voi emizana thil thleng hi chu engma ka hre chhun zom ta lo ani anhu ka hriat le danin emizan hianga khua sik tlai war deuh thaka akha tokin ka kai reng boka khowar hnulama ka khosik chuan min kian san ta chawani chu tiang thil pa ngai lo ka chunga thlena wang chuan a tuk zinga kanu chuan khuwa min hon puita a emizana ka thil ton hi rei tak chung chu ka soi chuak ngam lova thlathum hnu vela ka soi chuak ngam chawani ka soi chua du lok lo chani ka hlo em wang po ni lo soi chua ka du lo ve to pani mai naupang ti taka ka thil ton le ka hlo na chuan min hong rei lem lova cholkar lo thar chuan ram lama bok kan riak lut le ta a chun lama po manin thlam ka hak le ngam to a ma kar lo ka thil hlo om tak tong ni mai la chun kho enga chuan hlo tur ka shewak lo ani kan rialu ni hian kanu le pa te chuan mabak hlo turin thlola ya min bun san le a kanu le pa te kaliam hnu loka thlam thlang lam wawa tang chuan a ma ka lo kom to hmeichhe naupang bok chu lo lang le hlol mai angai te bokin thlam hnoya kanin kom le a thlam hnoya om reng chu nin om ti in thlam thlang toi terek tamna hmuna kanin son thla le a chutia kanin kom mel lai chuan kan thlam chunga patling rual ti le in kom bor thom te an nui dar thom te kan hria a an thoma tang chuan mi paruka tanga pasari velan nirin om ka pa thian te ho lo kaling ka pa te nen an kom ni tura ka ngai maya ka beng khon lu tuk san lem lo chun lai vela ni tong ka thian nu chu min kalsan le ta dai maya ke po thlam lama ka chhozui nga la thlam chung ko om nu rei lo te a kanu le pa te pon non loya ka pa bula chuan I thian te hon lo kalami ni chingkhan in wa beng cheng ve ka han ti a ka pa chu bang bo ngei mai ka thian ten lo kalmo ti in min zot le the hu a thlam thlanga ka om lai ka thom hriat te chu hrilin an hmel ka hmu lo thu te chu ka soi zata ka pa chuan a thian ten lo kal lo thu le ramwak tu te ne mo kan thlam chu chol na non hmang mai ani rin thu soita ka chuan engma ka soi zui du ta bik lo ani ti chuan lo te kan thlo zo chuan in lama kan ho ve ta a in lama kan ho zan hian ton hriat rap thlak tak ka tong le ta ni mani to ka in ti hoi ve ema wang kanu le pa te bula ka mu du ngai lova khumbula munna phain ka mu mai thina chutia ka mu chu reilo te a ka mu hil thuaya ma se jing lamdan hi bor vela hian kai har tu ne yang mai hian tho phan pom ho loving ka har kok mai kanu le pa te chun mun har suk ka chutia ka har chuak chu mai mi zialang deuh hian ka oma ka taksa chu khong vekin ka lu chau lo chu ka che thei der lo ka soitel ram du chu hemizana ka om dan hi mai mi zial ni lo ti hi ni au chuak ka han tum le a ka opo chuak thei der lo ka taksa ti che tuma ka insan marvel lai chuan ka nu te khum hnuai tang chuan thom dang lam tak ka hreta a thori soi thom ni bering ka hria tin makdeu mai hian khum hnuai a chuan tue mun om ti hriat na ka nei tlat bok akha to khian ron thori le thina a thom chu ring tak ni lo ma se ka hre chiang hle thung kalu chau chu ka che thei om chuna ni wang chuan thom ka hriat na khum hnuai lama ka han thle pheita a tun thlenga ka in chhir berala ni ta ome ka nu te khum hnuai kil sira chuan mi pakhat hi lo mu in mengbial kur chung hian min lo mel reng mai ani chu a om na lam ka wa hoi chi chuan khap fukin a ma ka ton to ang chi na ku chuan min on ban le ta a ka ku ding lama na zeta merim non pot le ta a ku chu mul veka a mul te la chun khong e me mai le ngal au chuak thei lo che son thei bok si lo wa han om zet zong shom ti pia lamani
ka ngai to na la phim tha em mai si chuta ka hlona chuan a vor top thlengin ni khuwa ka hrelo ni nge yang ka har chhuale meu chuan khuma ka lo mu a kanu chuan ka chal chu tui hian a lo dep me ka kanu mel ka han hule phei chu ka lung chhelu tuk ka han trap le ri a khamizana tang khan kumsom pathum ka ni thleng ke main ka musang le to lo ani hemizana ka thil ton hi chu tu ka soi chuak nga la ka thil ton lo ria kang kom chak nu chuan ka pa te bula kanin lu tu ma sa te chan chin ti hian a soita ni kumsang ni pathum khan inin lu lai hi nu parek hian an lu thina nu pa in ngei takan ni lem lo zundu ve ve a an rui chang hian na sa tak tak in anin havin anin sual fowa anin hauna tong kampo che thei khop mai zan khat chu an pa zu rui chuan ti hian min ti su ka thi san vai che chuan ni chong tang a ti lar lara a zu rui tong mai maya ngain kan uk sak vak lem lova an nu la chuan du le thila ni mai lom tu man an ui om lo che e mai a lo ti ve boka chuta an pa jok chu in atangin a lo chuaka keila chuan thingpui in turing ka lo soma a rui deuh wange ka somna chu hnial lovina ron lut ve maya thingpuin pa chuan an nu pa in hau chung chang vel te chu vuinuan no chunga soina phun mol mola thingpui in zo nu chuan chuak le in anin lama ho thla ve le maya ni engki ma fel to tura kan ngai lai na ho nu zandar som pani bor vel ani taing ka ria an nu chu rak chel chul chung kanin lama ron tlan chowa a pasal chu in hnuaya in o hlum thu ron soi tamai rang tak chuan kan tlan thlanga la kom thlang pa ruang kan zu mu chu a mu tu te po kan phu jok thei khongai ai ma chuan hlo lama kal jok hialani kan kom thlang pa chu asir zong deu omina le se tuta shom ti mel tak hian anui then deuh sung maya amit te chuming pol shu in alan dan ra phlak tak chuan ka thawa mana rei po ke chuan ka en ngam lo ani ti chuan a tu ka vuiliam ni na ruang thlak zana tang chuan a thla sang na sa eme ma ke ni na po thoma ron nei fowa abikin an mani na khuana chena sa a in riak teri grab zonga thoma nei renga wangin in riak pon nei rei lo hialani zan khat po an in riak zinga pakhat chuan thil ton rap thlak taka neya azan jung chu pa thla rang chuan kom thlang thlenga hnuk thla a tin pakhat le po azan jung tur kongka hon chia chuan pon lama mithi pa chu lo dingin rap thlak takin lo in siam chiat khumani o me soinu newatama o ivek sen po ni lova ma se chiang taka langero kom thlang pa thla kha sang na sa ti hi ni he in non lua ma thleng khan thomhriat tur om kha tok renga a thla mu nia in soipo anom kha tok reng thin chuan in fa pathil mu po hi a mai fanga soidana kom thlang pa ngei khaning ka ria ti in kom chak nu chuan kanu le pa te bula soyani